zawng zawngte inkhar vek tawh tur. A la laklawh dawn ve, in ti zo lo lo mai dawn ni, in tih zawh sak theih ya. Kan zo lek em em a. Aw, hre lo. Le, ka ti nge? Mi khar tawh tur an ti kha, in hre lo ni, formation kha sawn chu. A ka pu hei laklawh em a, ai a bek chih te kan la met a. A la ti, ka lo ka lo, i nau pawh kan buak tawh tawh kha inchhung pawh hi hah tha awm tawh nasa tawh. A ti ma, ti ti ngawt chu a, ti ka lo ka lo ka lo ti chu a, ti dawn lo ve. Hman chuan met ve lawk chuan mi leh a buk tawh lutuk a. Ka fair duam lo ve ka pu. A hnawt chhuak zo chiah sia. Dikhi kan nia lo tak awm lo. Met la hawng aw. Mask a vuah la, mask a vuah la pu. A ho tuk dikhi kan nia lo.